Aw tunah hian ah ngai zel a lung tla bang kha ti tla leh turin a hman la mek a hei a thawk tu tur te ni awm tak a ni. Khi lai khi khi aw khi khi kan tih tlak leh tur chu ni khi an tih tlak dawn kan hre lo va. Hei a thawk tu tur te ah thawk tu tur te an awm thap tawh a hei ah drone nen drone nena ah ti tur te pawn lai bawk luau khi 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 tih tlak tur ber chu a ni ta lehlam atang pawnin a lang lurh ta khimi khi a rawn tlak chuanin a rawn insaw a tihian a rawn tla ta khawi lai nge tlak dawn kha a hriat loh a ni. Lawrchhawn heng lai tang vel hi chuan a hlauhawm tawh khawp ang kan tlan phei vuk vuk mai city bus ho pawh chuan chu kan kal thei tawh lo min dang ping vek tawh helai hi kan stand hlui kha ania ah kan terminal a kan chhuahna thin kha a ni ta. Dar eng zat ah nge an khawih tan dawn ka hre lo tunah hian an hmanhmawh khawp mai a khita a lei nawi leh tlem a lung tla awl deuh ho khi an ti tla dawn a ni tin khi mai bakah hian an khawih tel a ka rin chu helai bawr vel hi an tih tlak tel ka ring a ti ti khian engtin nge engtiang nge tih tlak chiah dawn ka hre lova a pui dawn khawp mai a. Ti lai hian tih tlak tur kha a ni ta a, vawiinah hian tih an tum a. Khi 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 nia an han an han tih tlak ber tur kha khilai khi tinge a turu viau dawn nia an tih tlak dan tur hi. Khi thawktu te pawh an rawn chhuk thla tan a in hmuh em aw in hmu thei maw ka awmna ka ka englo atang hi chuan camera atang hi chuanin keimah chuan ka hmu lo a aw aw. Khi heng lai hianin khi a thawk tu te pawh a rawn lang tan a a rawn lawr tan a khi khi lai khi khi thawk tu te khi hmu thei em aw a rawn chhut thla dawn a ni engtia tih tlak nge an tum chiah ka hre lo va khi an lai tan khi an lai. In hmu thei ang aw camera atang hian keimah hian ka hmu fiah thei lutuk lo khi an lai tauh tauh mai hei an lai tan a rawn ṭil tha er er tan. Ṭil tha thui duh viau maithei a ni. Tunah hianin chhun dar 11 leh minute 37 a ni a, a thim leh thin. Hei tikhianin an thawk tan mek a ni tunah hian. Aw chu a tla ri sup sup mai. Ngam pat mai mai chu in tawh lo. Chhawng 35 40 bawr vel daih chhawng 40 bawr vel daih ang a nia an awmna khi maw chhawng khat hi fit sawm zelah a chhut ta ila fit zali chu a tling dawn chiang a hetiang velah chuan a han lawn daih a nia hrui a inthlung pawh ni se huai sen tak nih ve hrim hrim chu ngai. Hi mau an rawn lum mau chu a rawn thleng thla chiah lo. A then lo kal lui te an awm a tiang kha let rawh let rawh te an inti a ni tunah hian. Kan chhuah la hun dawn loh deuh avangin hmun ka la awm ngam a ni helai hian tih an thawk mek a ni tunah khian a hlauhawm em em a hnuai hi chu an chaw a an rim a an rim thlu ve ta mai a ka ngai a ni tih ang deuh kha. Eheu rawh. Kha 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 khi an rawn lum thla lawng lawng tawh mai sia. A va han pui rep rep mai vel a khi le. Khi an rawn lai zel a. Aw aw chu a ri thuai thuai mai. Khal phuah ah kum thar kum hlui thlah zana kum thar zana khal phuah ri ṭek ṭek ang maiin a ri ṭek ṭek mai hi an rawn lai zel a tilai elo pui hi hei hei hi an rawn lai zel a ni tikhian. Lian deuh kan tih dawn chuanin a eng lo dawn si a aw kan ti lian chin ang engtin nge a len theih aw khi khi thawk tu te in hmu thei em aw khi thawk tu te khi lukhum eng khum ho khi an ni ta nghet taka khing khi an in tawn vek an in thlun vek ngai a ni khitah ai chhakah. Hruiin an inthlung vek a, chutiang chuan tah khian an thawk chauh a ni. Chutiang a inthlung lo chuan thawh ngam chi a ni lo va, a then chuan huai khawp mai a khi. A hnuai hlauhna pawh chhe te pawh nei lovin kei chu ka ngam ve miah lo khitiang a sang a lawn khi. In chhawng hnih vela ka awm pawn ka hlau a ni. Tiang vel chu ka ni a, kan inhuai hleih khawp mai khi. A thawktu khi khat hnih thum li nga ruk sarih. Pasarih in awmin ka hria, tunah khian Pathian number chiah a nia, hi pakhat phei chu hetah lung chungah a rawn phei a a rawn chho a, aw khi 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 le khi le khi le khi le lian pui pui mai a rawn chhuk thla, aw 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 eee deng dawp dawp mai khu a chakna chu khu khulai khu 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 mi khu lai huan a tla. Vawiin bak chu khawihna hun a awm leh dawn lo va, hei a kan ngaih pawimawh ang reng khan tilai tla leh mai thei a khi a awm avangin city bus ho pawh ngampain kan service thei lo kha a ni a, vawiinah hian an khawih ta hei Aizawl ah disaster management facility lampang an rawn che a, ka lam dan a dik em aw ka hre lo va. Aizawl disaster lampang an rawn che a tihianin helai an rawn khawih hi a lawmawm tak zet zet a ni a city bus ang zawng pawn a lawmawm hle eh engtin nge engtik ah nge kan tlan leh ehe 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 eh aw ka lo la fuh lo leh thin a lunglian pui mai an rawn lai lum a a ri dup mai. Khi le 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 lum leh ta aw chu a ri leh dup mai tiang khan khui khi pawh khi ri leh dup dawn aw a rawn lum apiang khi a turu chu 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 inchungah te. Ka awm lai chu rawn pha em lo turah chuan ka ngai a rawn phak vaih chuan turu khawp mai khawih turu tak an ni aw tikhian pali velah kan piang a a len lam hi tilo chu ah a lang piah chuang lo a tunah hianin ah chhun ah kan tih eng lo leh thin a dar 22 leh minute 45 a ni a an la khawih mek a dar sawm ah dar 11 leh minute 45 a ni a. Khi le khi le khi le lian tawk a tla leh ta umm a tla ri kawng kawng mai aw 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 a rawn tla leh ta het. An awmna khi a sang a ni aw meter zali eh meter zali ka tih eh helai. Kawng atang hi chuan meter za meter za bawr vel daih a niang field ang vel daih niin ka hria aw a ni vel daih. Meter za bawr vel daih an awm kawng atang chuan chuvangin an awmna khi sang tawk a lung tla pawh na hle tur a ngaih a ni. Ih a hawlh thlak ngai piang leh tlema a tla tur deuh apiang leh mau bul tla mai thei tur ang chi kha an lai thla zel a ni a. Tunah hian drone in drone an thlawh tir dawn niin ka hria mahse an la thlawh tir lo nge ni drone reng reng ka la hmu lo va. Aw drone hi a thlawk thei chiah lo nge ni umm tunah hianin hei an la khawih mek a ni turu khawp mai an lawnna khi ka lawn ve ngam miah lohna tur a ni a an huai sen chu ka ti reu reu khawp mai chhawng thumna vela ka awm pawh hian kei chu ka hlau ka mawng a za ziau ziau tawh mai thin a chuvang chuan an huai sen chu ka ti viau a ni. Tikhianin a han khawih ang a, ah dar engzat vel chiah nge an zawng ka hre lo va, ih an la khawih mek a ni, an lang lo leh thin a, khitianga thawk tu ho khi an huaisen khawp mai. A kal thei lo thiapa. Let leh rawh sawtah englo englo lam atang kal rawh. Aw rei dawn lutuk. Hi drone chu an thawh tir tawh a nih hi. Drone khi ka lo hmu miah lo a khi ka hmu tawh e. Tunah hian drone in a vil veng mek a ni. An ni hnathawk ho khi drone atang an en a. Drone a mi lak chhawn a chak awm ve khawp mai hei keini chuan helai atang fiah lo deuhin kan lo thlir a ni a drone atanga en ve chu chak awm khawp mai a mahse drone kan nei ve si lova tihianin kan ti mai a ni ang chu aw khi khi khilai kawr pawl ha te bula thawk pahnih khianin ah thing bul nge ni an lai mek a khi a then chuan han lai thla a. Mahse lung nawi mai mai a ni a, a bula tak hi a thlawn thei dawn lo nge ka hre lo. Ahh pui khawp mai vawiin chu thawk ropui khawp mai. Tunah hian ah kan sawi tak ang khanin Aizawl Disaster Management lampang engtin nge an tih kha Aizawl Disaster Enforcement ho in aw. Aizawl Disaster Enforcement an tih ka hria chung ho chuan an khawih mek a ni ah a hming kha kan sawi thei mai lova min lo sawi sak ula tuni chuanin han lam dan mai kan hre lova khi saw saw lai deuh ah sawn eh ding in ding lam sir chu en ula saw pakhat in he lam deuh ah a khawih mek bawk a ah an duh ber chu a tla thei zawng zawng tla mai thei tur zawng zawng kha. Tla se an duh ber a ni a, chuan khi a lung sawr bawl deuh deuh khi khilai a lung var lian pui chhak a lung sawr bawl deuh deuh te khi tla se ka lo ti khawp a, hmarawh chu laih tlak mai thei a ni lo nge ni khi an khawih tel lova tunah khian engtin nge an awm zel dawn a hriat lova tunah hianin kan thlir mek a hmarawh chu helai atanga kan thlir theih. Dan hianin a fiah vak lo va, khi an awmna khi a fiah vak lo a mit pawh hian ah chutiang kan hmu fiah teh chiam lo a ni. Umm an khawih mek a, ah tawhsual eng emaw lutuk te emaw thihna hial te thleng lo tur a ngai ila. Anmahni khi mit lawngin ka han en thin a, ka lo focus lo leh thin min lo ngaidam ula. Hianin darkar engzat chhung hian khawih dawn chiah ka hre lova hian an khawih mek a ni a umm tunah hianin minute 25 vel an khawih tawh a ahh an la khawih mek zel a darkar khat vel bawr chu an khawih tur a ngai la khi khilai thil bul ni awm tak hi laihthlak an tum a ni deuh berin ka hria tunah khian an bei mek a an lai thla thei tur a ngai la. Hetiang a thawktute hian fak awm hle a, an inpekna rah hi keiniin kan lo tel a, kan service theih leh phang a, tin an ni thawhna zarah hian eizawnna tam tak kha an su kaw leh dawn a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tlai atang chuanin chuti lutukin a thlir a rem lo va, vawiin an Pu Vanlalpianga te ho hian ka lem aw ka hre lo va, drone. Nei la drone han thlawh tir ve chu ka chak khawp mai. Amaherawh chu nia sawi leh sawi hnu drone kan nei ve lova hetia thlir kan theih tawk a ni mai a. Disaster lampang an thawk rim khawp mai Mizoram disaster eh force lampang hi tunah hian thawk mek a khi lung a rawn thlir ṭil thla leh ar ar mai a aw a lai tak hi ka lo focus lo leh thin a in lo ngaidam ula hian khawih mek a ni helai hian enge an awm khawm lat khi lukhum eng ho hi an ni e ta tang hian a fiah theih phat tawp in ka rawn ti fiah ve a ni aw meter za kan han din a field chen vel zet a niang an awmna khi a hla em mai a sang a nia aw ka awmna atang hian feet zali bawr vel daih a nih ka ring feet zali bawr vel daih a niang meter za in a thui ang feet zali chu meter za in a thui fe a nia aw lung lian deuh tla chu a thawm an a thei khawp mai tunah hianin an thawk mek a darkar chanve vel an thawk tawh a marawh chu chiti lutuk a hmasawnna chu a la awm hlei thei lo nge ni khi an la mu am a mu tan ber khi lai thil bul lianpui khi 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 laih chhuah an tum ber laih thlak an tum ber chu a ni ta marawh chuan la ti hlei thei lo a ni tunah hian eng nge an an tawng auh a hmunah chuan ka hre lo va tih an awmna khi a hrang lutuk a an hmuh mai mai phak a ni lo a ni han fiah taka han lak phak a ni lo va hei phone atang pawhin a lian ber kan tih pawh hian fiah lo takin tikhian kan en ve thei hram hram a ni a thui tham khawp mai khi tih khi lai a lai vel tak khi a ni ta an awmna chu tu tu te nge lawn te khi an hming ka hre miah lo mai a marawh chuan huaisen chu ka ti ve reng mai khilai a han lawn ngam tur khi chuanin kei ka thisen in a ngam lo va helai Ngaizel bus stand vel kha tlan tlang theih loh a ni a a then in hrethiam loin an rawn tlan tlang leh thin a vengtute chu an awm vein ka hre sia mahse an lo an rawn an lo chawlh chelh thei lo va vai ho hi eng enge ni an tlan tlang lui leh thin a tun pawh kha kan han inau vak a kha a ring viau mai thei a ni ahh traffic police te duty ve awm tak a ni a amaherawh chuan duty lo tlat mai a engati nge ni traffic police force ho hi laia duty tur awm tak hi an duty lo tlat ni ngai zel lam saw lam Saikhama kawn lam atanga rawn kalna lam hi traffic duty mumal tak insiam awm tak a ni a inkhawih lai mek hi chuan mahse an insiam tlat lo mai a hei hi ka hrethiam thei lo va tin tunah hian traffic police hian duty maw ka hre lo va ka dem lampang ni lovin ahh hei anmahni hemi disaster ah force ho hianin duty an insiam tawp mai a a zia lo khawp mai ahh khitiang a lawn tur khi chuanin thisen ah san ve fe chu ngai a ni kei ka ngam loh zawng tak mai a ni ka sawi leh sawi hnu sawi tak ang khan khitiang ah khi chuan kei ka lawn ngam thak lo va chhawng thum vel ka lawn pawn ka mawng a za ziau ziau thei a ni a chutiang vel chu ka ni a chuvang chuan hetiang a lawn ngam tur khi chuanin ah huai ve viau chu ngai ih drone an thlawh tir leh a amaherawh chu drone hi a lang thei chiang chiah lo a tlai atanga drone hmu pha tur chuanin tih ve fe chu ngai a ni. Hei khi khi an lawnna chu a ni ta hetin kawng nena inhlat dan vel hi chhut ta ila hei hetah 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 kawng chu a awm daih a khan a pawh kawng a la ni lo va aw khutah khuan kawng a awm a aw khulai vel khu a ni ta aw ta tang khan khitah khitah an awmna chu a ni daih a ni hei a thui khawp mai hei Ngaizel. Tlang chung khi tan a awm ta. Engtik ah nge khi khian laih thlak ang aw ka hre lova laih thlak paih thlak an tum ta. A chhan chu khi khi nakin zelah a hlauhawm theih dawn avangin an la ti ta zel a ni. Hei Vawiin dar 12 leh chanve dar khat bawr vel khanin motor eng chi pawh kal theiin a awm ve leh a, dut 11 leh chanve vela dang tih kha a ni ta chuan tunah chuan motor pawh kal thei tawh a, hai fai tawh a ni tunah hian chuanin ka channel min lo thlir sak tu te zawng zawng chuan a lawmtu ka sawi kha ka rawn tih lan tak zawng zawng te kha a en chian dawl viau lo mahsela eh in lo hlim in lo hlawkpui ngei ka beisei e. An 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 ti tang ta amarawh chu hei bawlhhlawh chu a lo awm hmuk mai a amarawh chu an dak hma bak ber a kha a awm tawh loh vangin hian hai fai thei tawh dawn a ni kan chhuan a ngai ah chiah kha chuan la chhuak thei lo mai la tunah hianin tuna kan chhuah lawkna atang chu kan han chhuak leh thei dawn a ih khilai khimi aw khi khilai atanga kan en kha ania tunah chuan hei tlai kan kal vel ang a eh hemi avang hian timing te ka tlai phah thak a ah round chanve chu ka service lo phah thak a ni hei ah ka thianpa nen pawh kan in ui leh ar tep a ni tih kha min lo hriatpui ve hrim hrim ula maw chuanin ka awm e aw hei ngaizel kan thleng leh ta a ni zawng kha ni hrih mai rawh se aw. Lai mi khi ni ta kar thla tawh a hnuai a tla tawh a kan sawi tak ang khan khilai khi meter 90 emaw za emaw bawr vel daih chu ni dawn a kawng atang hian a sang khawp mai a keini ang tan chuanin an lawn ngam mai mai chin ni lo a ni tih kha kan sawi tawh kha maw vangin a turu khawp mai.